Chibai u le Zolife channel atangin kan lo lawm vek a che u. Tun tum chu Aizawl City Bus, Zemabawk atanga Ngaizel service dan te, an timing te, a chuan man fare te leh pick and drop system thlirna tlem zawng kan rawn tarlang dawn a ni. Aizawl City Bus hi Aizawl chhunga veivahna pawimawh ber zinga mi pakhat a ni a. Mipui tam takin nitinin City Bus hi eizawn nan te, hnathawh nan, School leh office kal nan te an hman rim em avang a nih rualin zin mi, tourist, te tan pawh bengvan nan kan rawn tarlang a ni e. A hmasa berin Zemabawk atangin bul han tan ta ila, bus hi zing dar nga leh chanve atanga dar ruk atangin an tlan chhuak tan thin a. A tlangpuiin thawhtan ni atanga inrin ni hian bus 120 vel nitin an tlan chhuak a, chawlhni a ve thung chuan bus pathum atanga panga vel chauh an service thin a ni. Minute thum danah bus hi tlan chhuah tir reng ang a ni a. Zemabawk bus dinna hmunpui atang hian bus a chhuah hnuah bus stand awmna hmun khawpui hulum lai leh traffic tamna leh tam vak lohnaah te bus din rei zawng hi a inang lo ve zel a. Entir nan khawpui Laili lai Chanmari atanga school puikawn inkarah chuan bus stand-ah bus hi minute khat atanga minute hnih a ding tlangpui a, lirthei che vel tlemna, traffic jam thei lohna tur hmunah te chuan tlemin a ding rei ve leh deuh hret thin. Zemabawk atanga Ngaizel bus tlan tawpna thleng tur hian a tlangpuiin darkar khat atanga darkar hnih an thang tlangpui a, lirthei tlan tam hun leh tlem hun a zirin city bus thang rei zawng hi a danglam leh bawk a ni. Aizawl City Bus hian kal dan kawng hnih mumal taka duan sa neiin Ramhlun leh Chaltlang Bus hi an tlan hun milin siam rem thin a ni a. Ngaizel atanga bus a lo tlan chhuah hmain an tlanna tur kawng bithliah siam rem thin a ni. Chaltlang Bus pahnih an tlan hnuah Ramhlun Bus pakhat tlan pawlh tir thin a ni a. Zemabawk atang erawh school naupang kal hun zing dar sarih leh minute 45 atanga dar riat leh minute 10 inkarah Chaltlang bus pathum tlan tir thin a ni. Aizawl City Bus fare hi kumin April ni 22 a Transport Department in a website a update dan chuan stand khat atan cheng riat, stand hniah cheng 10, stand thumah 12, stand li thleng cheng 15, stand khat atanga stand nga stand ruk thlenga Kan chuan dawn chuan cheng 18 chawi a ngai a, stand sarih atanga stand 11 ah cheng 20 a ni a, stand 12 atanga 60 inkar thleng cheng 25 niin cheng 30 in stand khat atanga stand 70, 80, 90 thleng a chuan theih bawk a ni. Chutiang bawkin cheng 40 in Stand 27 thleng chhuk miah lovin a chuan tlang theih a ni. Mizoram State Transport Authority chuan Aizawl City Bus hmangtuten awlsam leh rang zawka an kal tumna an thlen theih nan leh traffic zam a tihziahawm theih beiseiin kumin September leh October chhung hian City Bus te tan pick and drop system kalpuiin an enchhin mek a. STA tarlan danin enchhinna kalpui chhung hian Aizawl City Bus te chu stand-ah Rei tak ding tawh lovin passenger chhuk leh lawn chhung chauh an ding dawn a, a bak chu an tlan nghal zel ang. City bus pick and drop system enchinna hi ruahman ang a, bus driver te leh conductor ten an kalpui tak tak a nih chuan mipui lam pawhin mahni lirthei car te aiah city bus chuangin thlen hunin ang deuh reng petrol man save theihna remchangah hmangin traffic jam lutuk tur a tihziawm ve deuh pawh a rinawm hle. Aizawl City Bus hi Aizawl khaw chhunga eizawnna hrang hranga sumdawng mite pisa kai leh school kal naupang tam tak tana veivahna pawimawh tak a ni tih kan hriat angin Ngaizel leh Zemabawk inkara bus stand hrang hrang te hian Aizawl atanga zin chhuak tur te bus hmanga khaw chhung fang duh tourist te tan pawh Aizawl khawpui hriat chianna tha tak a ni a. Hetih rual hian tun sorkarin pick and drop system a hman mek hi a thain awmzia a nei viauin i hria em? Hei aia tha zawk rawtna te nei chuan comment lamah in rawn ta lang dawn nia. Aizawl City Bus hi vei vah nasa tliah mai ni lovin Aizawl hmelmang tilang chiang leh hmelhriat theihna tha tak a ni a. He video hi i lo hlawkpui ngei kan beisei a, video dang te i hmaih loh nan like and share in min lo subscribe sak dawn nia. Thlirtu zawng zawng te bus chuan nuam vek ule.